Awle, a eng zawnga thlir mite vanneihna chungchang sermon tawi kan siam a, chumi tum chuanin ah mi thenkhat khanin a eng zawnga thlir mite hi ah Mi fing lo an nih thu te reaction ka hmu a, mi pakhat phei chuan mi hian a thim zawng an thlir avangin an dawi zep tihna a ni lo, thil nihna dik tak an hmu fih a, an analyse ta a, tichuan thil tha zawk a rawn chhuak thin a ni a ti a, maw a eng zawnga thlir ringawt hi a ni lo, a thim zawng hian kan thlir ve ngai lo maw a dikna chin te pawh a awm ang, chutih rual chuan Bible in engtin nge min zirtir tih hi en a tha zelin ka hria a, tin chu bakah A eng zawnga thlir mite leh a thim zawnga thlir thin mite bulah hianin ka awm ve ve fo tawh thin a, a thim zawnga thlir thin mite bul awm hi chu a hahthlak a ni. Engkim hi aw an thlir dana hi a kun em em mai a, an bula awm a hahthlak a, chutiang bawk chuanin midangte pawh kha khatiang zawnga thlir tur khan an beisei ve bawk thin a, chuvang chuan a thim zawng leh a eng zawnga thlir hi Balance kan khai te pawh a ngaih rualin a khawi nge tha zawk, a khawi kha nge Kristian nun kawng atana tha zawk tih hi kan ngaihtuah ho fo atan a tha in ka hria. Awle, tukina kan chang innghahna atan chuan Psalm 42na chang ngahna atang hian kan chhiar teh ang. Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna vain amah ka la fak dawn si a. Pathian hian Kun reng turin maw down reng turin min duh lo a, buai reng turin min duh lo. Chuvang chuan Psalm-ah pawh khan engah nge ka buai ni? A dawtah enge sawi? Pathian beisei rawh a ti. Pathian beiseitute nuna thil thleng thin chu enge ni tih kan en fo hi tha awm e. Awle, mi thenkhat chuan hring nun an han thlir a, hring nun an han hmang ta, enge an thenkhatin an hmuh thin buaina leh an nun kawnga maw harsatna, an nun kawng daltu kha an hmu thin ta a ni. Mi thenkhat ve thung erawh chuan e, he harsana lo thlen hian hei hian hmalam hunah tih tur maw opportunity min pe dawn a ni tih zawngin an ngaihtuah thin a ni. Harsana a lo thlen chang te, buaina a lo thlen chang te hian a eng zawnga thlir mi chuan kha thil kha e, hei hi ka sut tlang a ngai a ni, hei hian thil tha zawk min thlen dawn a ni tih ngaihtuahna an nei thin an ti alawm. Vawikhat chu pheikhawk siamtu company hian Africa ramah khan An aiawh khan zuk tir ta a ni. Pakhat chuanin an zuk en vang vang a, Africa ramah khan pheikhawk an lo bun ngai lo tih kha hmu ta a. Tichuan a rawn haw ta, company hotute hnenah chuan, Aaa, Africa ramah chuan business tih chi ni lo reng reng, tuman pheikhawk bunna chang an hre lo. Pheikhawk an bun lo reng reng chuvang chuan khulai business zuk tih chu awmzia awm lo ang a ti a. Tichuan an company aiawh pakhat khan zuk tir ve leh thung ta, chu chuan eng nge zuk hmuh ehe rawn haw report ve thung chu Africa ramah chuan maw pheikhawk tuman an bun lo rek kan market a lian lutuk khu ho zawng zawng khu pheikhawk kan bun tir theih vek chuan a chance tha lutuk kan nei tih zawng khan an ngaihtuah thin a ni. Chuvang chuan keini te pawh hi khatiang chiah kha kan ni thei a ni. A thim zawnga thlir thin mi chuan pheikhawk an bun lo, market a awm dawn lo a ti. Khatah khan an tawp thin a ni. Khatiang ang chiah kha number bung 13 ah khan kan hmu a. Heti laiah hianin kan hriat vek thawn thu chu ni a. Tu pawn kan hriat vek kha a ni. Amaherawh chu Bible ah hian han en ve hrim hrim ila tha in ka hria. Number bung 13 ah khan ram enthlatu tur kha Tirh an ni ta a, Mosia khanin ram enthlatu tur kha a va tir ta a, tute nge tirh enthlatu 12 kha a tir ta a ni. Tichuan khang enthlatu 12 te khan ram in ang chiah an va hmu a, milian in ang chiah an hmu a, harsatna an hmachhawn tur pawh an hmuin ang vek a ni. Mahse number bung 13 chang 31 naah khanin heti hian kan hmu a. Nimahsela, a kalpuite chuan, Kan hneh thei hlawm lo vang, keini aiin an chak si a, a ti. Aw, ka ti lai khan a thim zawnga thlir thin mite chuan engtin nge an tih? Ah, an chak si, kan hneh lo vang, an ti. Aw, an ram hmuh chu inang chiah, an milian hmuh te pawh inang, an va kalna ram a inang chiah. Mahse, mi pahnih, Joshua leh Kaleba ve thung erawh kha chuan chang 30 naah khan, tichuan Mosia hmaah Kaleban mipui chu A ti ngawi thuap a, I han thawk thuai ang u kha, i han la ang u, kan ngam ngei ngei ang an ti a, a ti. Khalai kha a ropui tih hi in ngaihtuah ngai em? Pakhat, pawl pakhat zawk enthlatu 12 zinga sawm te kha chuan an lian si, an chak si, kan hneh thei lo ang, keini chu kan nep si, an lakah kha chuan khai khuap, khau khuap ang lek kan ni, an ti. Mahse Joshua leh Kaleba ve thung erawh kha chuan a eng zawngin an thlir ang ti nge ti, I han la thuai thuai teng u, maw, kan ngam ngei ngei ang an ti ta a nih chu. Danglamna kha kan hmu em? An thil hmuh chu in ang chiah. An chak zia pawh an hre ve ve, an kulh ngheh zia pawh an hmu vek. Mahse, a thim zawnga thlir thin mu chuan kan hneh lo vang an chak zia an down nghal ta. Kha chiah kan insam a, ka thlarau hi engah nge kun reng ni, engah nge ka kun reng thin, engah nge ka chak theih loh? Lalpa beisei rawh a ti Sam ziaktu khan. Lalpa beiseitute chu Joshua leh Kaleba khan ni ta a ni. Lalpa an beisei a, Lalpa chakna hmangin an hneh theih khan inring ta a ni. A thim zawnga thlir thin mite vanduaina chu harsatna problem kha maw an hmu lian vak zel maw an hmu lian vak zel a tichuan Pathian kha an hmu nep ta thin a ni. Pathian chakna leh Pathian thil tih te kha an hmu hniam a an minimize maw an hmu hniam ta a mahse harsatna leh buaina erawh an hmu lian vak zel ta mai nih chu. Mihring te hian buaina leh harsatna tawk lo kan awm lo ka tih fo tawh kha. Chuvang chuan a eng zawnga thlir thin mi chuan harsatna leh buaina ai khan Pathian chakna leh Pathian ropuina an hmu lian a. Mahse, buaina erawh kha chu an hmu te nau ta thin a ni. Mahse, a thim zawnga thlir thin mite in vanduaina chu Pathian ropuina leh Pathian chakna kha in hmu te a, in hmu niam a, mahse buaina kha in hmu lian vak zel a. Chu chu a danglamna chu lawm. Bible chang in chhiar leh deuh teh ang. Genesis bung 18 ah khanin tilai hianin thu pawimawh deuh mai kan hmu leh a. Bung 18 chang 14 na ah khanin Sarin kei tar hian fa ka hring anga maw? tia a nuih Lalpa tan thil reng reng harsa lutuk A harsa lutuk em ni? Hun ruatah hun a lo thlen tikah chuan i hnenah ka lo kal eng a tin Sari chuan fapa a hring ngei ngei ang a ti. Maw? A hring ngei. Pathian tan engtin nge tih thil tih harsa engmah a awm lo tih thu khalai khan kan hmu ta a ni. Chu chu lawm i nunah pawh khan engmah harsatna a awm lo. Buaina leh harsatna kha hmu lian lo la, Lalpa chakna leh Lalpa awmpuina leh Lalpa thatna hi hmu lian zawk rawh. Tin, a thim zawnga thlir thin mite hi maw in hnawkna em em chu nangmahni ringawt khan a thim zawngin in thlir a ni lo a. Maw number ah bawk khan a china kan ah kan hmuh ah khanin number bung 13 ah bawk khan chang 32 na khan heti hian kan hmu ta a ni. Tichuan, Israel thlahte hnenah an ram a han enthlak chu, Kan ram han enthlak chu a chhunga chengte ei zawh hmang a ni, tin a awmte kan hmuh chuan mi awm khauh pui pui an nia, an ti ta a ni. Tichuan, khang ang report tha lo an han pek takah khan, chutichuan pungkhawm ho zawng zawng chu aw chhuah meuhin an tap a, chumi zan te chuan mipuite chu an tap an tap a. Israela thlahte zawng zawng chu Mosia chungah leh Arona chungah chuan an phun nuai. Pungkhawm ho zawng zawng hnenah khan, Aigupta ramah khan Pathianin min tihlum min tihlum ta then sela aw, a nih loh leh thla leh rain min tihlum ta sela. Engati nge helai hmunah hian Edom khan dei a thi mai tura Pathian min hruai le, ka nupui fanau chu man tur mai an ni dawn si a, an ti. Anmahni ringawt kha a ni lo, khang enthlatu sawmte thil tih pawi em em mai chu Israel fate Mipui ho hnenah khan hlauhna an tuah a, chu chiah chu lawm. A thim zawngin thil in thlir a, Lalpa ropuina in hmu thei lo a, chu chuan enge in nunah a thlen thin? Kohhranah Lalpa rinhlelhna a tuah a, Pawl hoah Lalpa rinhlelhna a tuah a, chhungkuaah Lalpa rinhlelhna a tuh thin a ni. Ngati nge a thim zawng hian kan thlir fo thin a, Lalpa ah kan lawm theih miah loh thin. In thil tih pawizia hi ngaihtuah thin ro, chhungkuah hlauhna in thlen a, Kohhranah Pathian rin lohna in thlen thin alawm, Lalpan a tih sak tur te chu thlir tawp mai ro titu kha kan Pathian thu kha a la pangai reng a ni. Chuvang chuan hlauhna thinlung i tuh hian midangte thinlung maw hlauhna thu i sawi hian midangte thinlungah hlauhna a thlen thin a ni. Hlauhna a thlen fo thin a ni. Chuvang chuan hawh u, hlauhna te a thim zawng ringawt a thlirna hi chu i kalsan teh u. A pawi em em mai chu khang a thim zawng a thlir Israel fate thil tih pawi em em mai chu Israel fate kha kum 40 zet thla lerah an vah vaih phah a ni. A nihna takah chuan an awmna atang khan ni kar khat vel kar hnih khat vel kal chauh a ni tawh maw? Lui rah lawk an awm tawh an piah lawkah khan Kanaan ram chu awm ut tawh a ni. A nihna takah chuan khati laiah khan Aigupta ram atanga an chhuah khan hnai te a ni, Kanaan ram an tih kha hla lo te a ni, thleng mai thei a ni maw? Mahse khang ang khang ho a thim zawng ringawt a thlir ho avang khan kum engzah mawn vah vai leh kum 40 an vak vai a ni. Chuvang chuan. Pathianin ramtiamah a hruai duh che a, chu Lalpa ramtiama a hruaina turah che chuan Lalpa i inngah ngam a ngai a, a eng zawngin Lalpan a tihsak dawn che a ni tih kha i thlir ngam a ngai ta a nih chu. A thim zawng a thlir dawn hi chuan maw khawvel hi a thim lutuk. Mahse buaithlak ta deuh mai chu a thim zawng a thlir hian thil tha min thlen lo lai tak hi ni ta a ni. Mahse Pathian rinchhan chunga a eng zawnga min thil an thlir chuan enge lo thleng thin? Pathianin a thawhsakna an hmu thiam a, Lalpa rinchhan an thiam ta thin a ni. Chuvang chuan A thim zawnga kan thlir hian Lalpa malsawmna tur a delay thin, a ti khawtlai thin a nih chu. Israel fate zingah an enthlatu sawm, Pathian chakna rinchhan thiam lo te avang khan kum 40 an vah vaih phah. Hnam anga an tawrhna kha a rapthlak lutuk. Chu chiah chu nang pawn kohhranah chhungkuaah i thlen thei a ni. I ngui em em reng a, naktukah eng nge kan ei ang, kar leh eng nge kan ei ang tih ringawt i ni buai a maw? Mahse Pathian i rinchhan thiam si lo a ni. Lalpa rinchhantute tinge tih chawng zawng hian an tuh lo tawh, an at hek lo, lo an nei lo. Mahse an pa van em i a chawm si tih Bible ah kan hmu, nang pawh Lalpan a awmpui dawn che a ni. Hlauhna ten i nunah thla zar tawh suh se. Mi tam tak chuan anxiety te in nei a tawh, in hlau a, depression te in nei a, mi pakhat chu an tia lo, aw. Muthilh theih loh a hlau lutuk a, muthilh theih loh a hlauh lutuk avang khan a inngaihtuah a inngaihtuah a muhil thei lo an ti. Chutiang deuh chu he khawvel hian thil thleng thei hi ni tlat mai a ni. Kan tuar ang tih hlauh lutuk avanga ngaihtuahna avang hian mi tam tak chu kan muhil thei lo kan tuar thin a ni. Kan tawrh tak tak hmain harsana a rawn thlen tak tak hma khan harsana a rawn thleng ang tih hlauhna khan min ti muhil thei lo a, min ti hrehawm a. Maw? Kan nun a ti nuam lo thin a ni. Chuvang chuan a thim zawnga thlir thin mite u, hawh u, vawiin hi tang chuan a eng zawngin thlir han zir ve chhin teh u. Lalpa tihsakna kha thlir chhin, thlir han thlir teh u. Ka nun atang hian ka sawi fo thin. A, a thim zawng hian ka naupan lai atang khan thlir duh ni ila, vawiin hian ka thawh ka ring tawh lo a ni. Ka thawh ka ring tawh lo. Ngati nge? A thim zawnga thlir thin mi ni la, vawiin ni ka hi ka thlen ka ring miah lo ni. Aw, chhungkuah engmah chhuan tur ka nei lo ka tih tawh kha. Hmeithai fa ka nia. Maw, ka pian phungah ni se, ka thiante ka tiat ngai lo a, ka thiante nei ang ka nei ngai lo. Mahse ka rilru hi ka ti down duh chin ngai lo reng. Lalpan a hmangaihna thuchah puang tur hian min la Hruai chhuak veng tih hi ka ring tlat a ni. A tira ka tum dan nen chuan ang a inang miah lo, kha kha chu zep tur a awm lo. A tira ka tum dan chuan medical doctor ka ni ang a, medical doctor ni chungin aw missionary in ka chhuak ang a, hmangaihna thuchah ka sawi ang ka ti. Mahse, vawinia chuan khati lam zawng khan Lalpan min dah miah lo. Mahse, eng angin nge Lalpan min dah tak? A hmangaihna thuchah sawi tur chuan Lalpan min dah ta tho a ni. Chu ka sawi tawh ang khan. Ka hringnun ka thlir chang hian a thim zawnga thlir thin mi chu ni ila, tuk tin hian Pathian hmangaihna thu chah sawi tur hi ka awm ka ring lo. Ka nunah harsatna lo thleng lo mi, thleng teh reng mai. Thleng teh reng mai. Vawikhat chu ah he ka illustration hi ka sawi tawh tho a, kan sawi nawn leh duh chu ka thianpa nen hian kan awm dun a, ka thianpa nena kan awm dun lai khan nu pakhat hianin ah ka thianpa chu A rawn kheuh reng a, chaw lo ei ta che ti khatih lai chuan hostel ah kan awm a, maw hostel ah kan awm a, hostel a kan awm lai chuan ah family hian chaw kan ei chhuak chak em em mai thin a ni. Tichuan ah thian dun khum chhawng ah pakhat a chunga mu pakhat a hnuai mu class zawng zawng kal dun thin inkawm reng thin kha pakhat kha kan awm dun reng lai khan chaw rawn ei ta che ti kei chu min sawm duh miah lo nga tinge kei kha chu a ngaihsan loh ka ni a chhan chu chhungkaw ropui atangin ka chhuak lo pawisa ka nei lo a. Maw? Ka college fee tur kha ka nei tawk tawk chauh a, maw? Chhuan tur ka awm miah lo a ni. Kha vang khan chhuan tur ka awm lo vang khan, chhuan tur ka awm miah lo vang khanin ani tan chuan min biak that kha engmah maw a hnem hnan awm lo a ni. Mahse khatih lai pawh khan ka zep lo, ka mittui a tla, hrehawm ka ti. Hla te pawh ka phuah phah ang hial nghe a ni khamiah khan. Mahse a thim zawin ka thlir duh ngai lo a. Kha mi khan tunge ni tih pawh a inhre tawh lo vang. Mahse, a chang chuan khatih laia aah min thliar hrangtu kha a chang chuan keimah min mamawh a rawn ni ve leh zauh zauh thin. Mahse, ka theihnghilh hmak. Aw, min ka laka a rilru tha lo put kha ka theihnghilh a, phuba lak ka tum lo. Mahse, a ser erawh kha chu a la awm tho. Mahse a eng zawnga ka thlir avang zawk khan Lalpan kha mi min thlimtu kha min mamawh turin a siam let leh thei zawk a ni. Chu chu Lalpan i nuna tuh leh dah a tum chu a ni. Tin, a thim zawnga thlir ho reng reng hian thlarau nun hi an ti chau thin a ni. Maw? Hebrai ah hian kan chhiar lawk teh ang. Hebrai bung 11 chang rukah khan heti hian kan hmu a. Nimahsela rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni si lo a, Pathian hnena lo kal chuan ani chu awm tih leh zawngtute hnenah lawm an pek hmang a ni tih rinna turin engtin a tih? Rinna lovin a lawm zawng mi nih rual a ni lo a ti. Pathian hi rin tawp loh chuan a lawm zawng a nih ngawt theih lo va ni. Kha tak kha lawm a thim zawnga thlir thin tuten an tih ve theih loh chu a tawngtai mai la a rawn thleng ngai chuang lo. Engmah danglam tak tak lo. Pathianin ka tawngtaina te a chhang lo kan han ti thin. Mahse Pathian hnena tawngtaina hi rinna a ni a, kan nun pawh hi rinna a ni a. Rinna chu eng nge? La hmuh loh maw? Kan la hriat chian loh thil te va rin burna kha a ni. Lalpan min tihsak dawn, Lalpan min chhan chhuak dawn, Lalpan min ti dam dawn tih rinna kha a ni. Lalpan a tihsak dawn che ring tawp mai rawh. Mahse a chang chuan ka sawi tawh ang khan he kan rinna ah hian ka thianpa tawngtaina kan sawi lawk teh ang. Ka thianpa hianin ah college kal laiin ih Malaysian nula hi a star tlat mai a. Tichuan a tawngtai ta a. Aaa tichuan tawngtai ta tawngtai ngat ngat a bem kha a va tum chuan a thianpa va tir a chu chuan a duh che va tih tir kha a tum a. A ni ve thung erawh chu hostel chungah khan a tawngtai tawp mai a. Lalpa he nu hi min pe rawh ka nupui turin ka bialnu turin min pe rawh hei ka rawngbâwl ka rawngbâwlpui turin ka hria te tawngtai ngat ngat mahse tawngtai hlawhtling miah lo rin a thil tih tel lo a ni. Lalpa kha a ring tak zet a nih chuan kha nu kha a va kawm ngei ang a. Maw? A bulah hun a va hmang ang a, theih tawkin va hneh a tum dawn a, chu chu rinna thil tih chu ni ta a ni. Ni kha chuan hostel chung atangin Lalpa au ringawt a, Lalpa buh phur za min pe rawh tih la hnathawh tum reng reng Lalpa la pe dawn reng reng lo che. Lalpa khan i ring ngei a ni tih kha rinna hmang khan thil tih hmang khan i lantir a ngai ta. Chu chu lawm a thim zawng a thlir thin mi chuan Lalpan min tihsak chuang lo vang an tia maw? Lo vah an tum lo a, buh tuh an tum hek lo a, an seng dawn lo reng reng khang mi deuh khan engmah danglam dawn lo an ti thin. Khatiang mite khan inseng dawn lo reng. A thim zawnga thlir thin mite chuan tawngtai nun hi neih harsa an ti a. Tin chu mai ni lo, beiseina neih harsa an ti a, lawmna an nei lo a, hmalam hunah maw beisei hma bak neiin an inhre lo thin a ni. Zawi zawiin a thim zawnga thlirna hi chuan tawngtai nun a ti tawp a ni. Beiseina a ti tawp thin. Chuvang chuan hawh u. Krista innghat chungin a eng zawng i thlir teng u. A thim zawng a thlir thin mi chu mawn. Hetlai hian Genesis bung thum chang khatah khan thil pawimawh deuh kan hmu a. Tin Lalpa Pathianin ramsa a siam zawng zawng a rual fing a fing ver vek ber a. Tichuan ani chuan hmeichhe hnenah Pathianin huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti elo maw? Aw, tinge tih Lalpa khan a ti tak tak em? Pathianin a tih leh tih loh kha heti laiah hian maw rul khan a rawn khuaisawn ta vel a nih kha, Lalpan a ti tak tak em tih laia kha. Chu chu lawm hmelma pa Setana hian a thim zawnga thlir thin mite kha an rilruah Pathian an rinhlelh theihna tur khan khalai rulin a Evi hnena rinhlelhna tuh a tum ang chiah khan Pathian kha an va question ta thin a, Pathianin a min promise, min tiam a te kha an va question a, Lalpan a ti tak tak em? Maw? A thleng tak tak ang em? Kha nun kha an nei thin a ni. Chuvang chuan A chang chuan tih theih loh der anga te an ngai thin a, mahse Pathian a rinna nghahna chuanin maw Pathianin a ti theng tih kha an ring thin a, a thim zawng thlir thin mi tur chuan kha kha an ring zo thin lo a ni. Thufingte bung 22 chang 13 ah khan mi thatchhia chuan pawnah sakei bak nei a awm, kawtthlerah ka tual thi ang a ti a, maw a thim zawng a thlir thin mi chuan chet chhuah lohna tur khan chhuan lam an hre thei em em mai a ni. Thufing eng thai an ti nga tih a chiang em em a ni. Pawnah sakei bak nei awm, aw pawnah sawn sakei bak nei awm, a ka chhuah chuan ka tual thi mai ang nga ti a. Chuvang chuan chet chhuah lohna chhan tura kha chhuan lam an nei thei em em mai a ni. Maw. Tling tawkin an inngai lo va, theiin an ngai bawk lo thin. A, ngaw rawh, keini chu chumi ti ve tur chuan engmah kan ni lo, keini chu kan rethei si, kan hmelchhe si, kan mawl si an ti a. Pathian rawngbâwl tur pawn chet chhuan tum lo reng reng. Heng mite hian khati lai thufing tena pawnah sakei bak nei awm ti te nen khan a ni reng reng a ni. A nihna takah chuan pawnah sakei bak nei awm a nih chuan helna kawng kan zawng mai tur a ni. A nih loh pawn sakei bak nei kha kah hlum dan kan zawng mai tur a ni. Chu chu hring nunah pawh hian a pawimawh em em a ni. Pathian hian a thim zawnga thlir thin mite hi rin a nei turin min ko a ni. Israel mite khan eng nge an hmuh? Milian Goliatha an hmu a ni tiraw? Mahse Davida ve thung erawh kha chuan tunge hmuh? Indona hi Lalpa indona a ni tih a hre chiang em em mai. Chuvang chuan hmelma pa tlawm lai kha a hmu lawk tlat mai a ni. Mite chu engtin nge tih a lian lutuk kan hneh lo vang an ti. Mahse Davida ve thung chuan a lian lutuk ka vawm thelh miah lo vang a ti nih chu. A lian lutuk kan hneh lo vang an tih lai khan ani ve chu a lian lutuk ka vawm thelh miah lo vang a ti ve thung ta a ni. A thim zawng a thlir thin mite hian Lalpan kawng a hawn laiin bang an hmu thin. Pathianin hnehna tura ruahmanna a neih laiin kan tlawm mai ang an ti a maw? Pathiana innghah ai chuan Pathiana innghah lohna chhan tur an zawng hmu thei em a ni. Korin thawn hnih bunga chang sarih khan rinna a ke pen tur kan ni tih kha a fuihna thu kan hmu a ni. Chuvang chuan hlauhna khan i nunah hmun chang tawh lo sela, nangmah khan thil negative ringawt I thinlung chhungah khan dah lo la maw? Vawiin atang hian Lalpa zirtirna leh Lalpa thutiam hi rin zir ang che. Chuti chuan Lalpan a awmpui ngei ngei dawn che a ni. Pathian hian a thim zawnga thlir turin min ti lo. Hmalam hunah ani chuan beiseina min dah a. Bible hi maw beiseina a khat a ni, rinna a khat a ni. Mahse, a thim zawnga kan thlir chhung chuan beiseina leh rinna kan nei ngai lo ang. Chuvang chuan tuna i chak lohna te, tuna i tlin lohna te, tuna khawvel taka maw i chak lohna leh i tlin lohna kha chu dah bo daih rawh. Inchhungkaw tlin lohna kha dah bo daih rawh. Pathian rawngbâwl tur atan a nihna takah chuan ka chawr chhuahna chhungkaw hi Pathian rawngbâwl chhuahna tur chhungkaw atan chuan chhungkaw ah engtia kan tih ang? A a ang chhungkaw awm tak leh chhungkaw tha ber a ni bik miah lo. Mahse, Lalpan a hmang thei vek a ni. Hmeithai chhungkua pawh a hmang thei, mirethei chhungkua pawh a hmang thei ka tih tawh kha. Kei hi mirethei chhungkua, hmeithai chhungkua atanga lo chhuak ka ni. Mahse, Lalpa beiseina ka nei tlat a, beiseina ka nei zel tawn. Van ka thlen thlengin Lalpa hi beisei ka tum a ni. Chuvang chuan, haw u, a thim zawnga thlir hi i bansan teng u.